Pathian thu ngaihthlak chhunzawm nghal ilangin Joshua bung sarih chang sawm atang hian chang 12 thlengin Pathian thu i ngaithla ang u. Tin, Lalpa chuan Joshua hnenah, Tho rawh, Engatinge khatia i bawhkhuh reng ni? Israel ho hian thil an tisual a ni e. A ni, ka thuthlung pawm tura thu ka pek kha an bawhchhia a nih hi. A ni, thil hlui hlawna mi pawh kha an la bawk a ni. An ru bawk a, an zep ru bawk a, An bungraw zingah ngei an thuk ru a ni. Chuvang chuan alawm Israel-a thlahten an hmelmate an ngam theih lo. Hlui hlawn thil an lo nih tak avangin alawm hmelmate uma an tlanchhiat ni. Thil hlui hlawn chu in zing ata in tih boral phawt loh zawngin in hnenah hian Ka awm dawn tawh lo a ni. A thu kan chhiar kha Lalpan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa, zan inah hian a ropui lai berah lo awm ang che. Thil dang kan dil lo che a. I aw min hriattir la min ti harh leh ang che. Kan zova hian thlarauin min pawl thar la, hnehna min chantir leh ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le kan thupui zirho tur atana ka rawn thlan chu inkheh kan ngam em? Kan ti tawp mai dawn a ni. Enge inkheh kan tih chuan kheh tih chu rawtuai te hi ei tur chuan kheh fe lo ngai a, mautuai te pawh ni tho. A kawr meh zawng zawng hi kheh thlak loh chuan Chuti mai mai hian lo ei theih lo a, tumbu te phei chu ei tak tak tur phei chuanin paih teuh a ngai. Chu chuan ni ringawt mai ni. Le Israel faten Kanaan ram an luh dawn khan Pathianin ti hian thu a tiam a. Pathian chu a thutiam ah hian a rinawm a nia. A ti hlawhtling lo ngai lo reng reng a thutiam hi. Chuta thil tiam chu, a thutiam chu, Kanaan ram chu ka pe tawh diam a cheu tiin inthlahtu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnenah ka tiam ram kha A ti. A lo tiam rei tawh a nia aw. Lal leh milian zawng zawng te pawh Joshua hnenah khan i kutah ka pe tawh e a ti a ni. Tin chu chauh a ni lo, an thlamuan thlak zia chu i dam chhung chuan tumah rengin an chelh lo ang che. Tin a tiam thlap. Mahse an han luh a, Pathian a tiamtu a rinawm a ropui tehlul nen a tiam ang loin thil a thleng ta tlat mai a. Anmahni avanga hmelma te tlan chhe tur an nih vei nen anmahni zawk an tlan chhia ai khua an hneh lo. Zahthlak tak a ni. Pathian khan dawt a lo sawi reng reng i mun le. Ka pe tawh diam a cheu tih te chuan hneh char char mai tur a nia. Hnehna lawm a lam reng mai tur kha a nia. Hmelma te kha Lal Pathian thutiam ang tak chuan awm se thil thleng se chu. Hmelmah te kha an khur tur a nia. Anmahni zawk an khur. Hmelmah te mang ang tur an nih laiin anmahni zawk an mang ang. Kan ram tunlai mang an thlak zia chu nu leh pa te fa te vanga mu thei lo. Tam tak an ni. Kei tehlul Doctor Hrekima awm in ti maw tih mai tur min phone te an awm ve reng mai. Umm a kan la sawi rih lo ang khalai kha chu. Israel fate enga ti nge maw hetiang an awm tak le? Ai khua an han bei a, a zinziah dan phei chuan an vai pawn kal a ngai lo tlem tih a intir a. Han that chimit tham leh mahse an rawn tlan chhe hawng a an inhloh teuh a ni. An thi teuh a ni. Chutah chuan an mang ang a, Bible in a ziah dan phei chuan tui angin an nem a ti a maw? Tichuan Pathian hmah chuan an bawk khup an tawngtai ta. E, Pathian in an rawn chhang rang kawp. In bawk khup a in hneh tawh ang. Rawn ti chiah se tha tur a ni. An ti lo nasa khawp. Joshua, tho rawh! Ring lutuk em? Ingate kha tia i bawhkhuh reng. Bawhkhup a tawngtai hi hnehna a ni lo a niang. Bawhkhup hun chu awm ang. Chawngei hun pawh awm ang. Tlaivar hun pawh awm ang. Bawkkhup a tawngtai leh chawhmeh a tawngtai kha tiang kha kan sawi chhiah a ni lo. Mahse hnen a nih selang chuan in hneh tawh ang in bawkkhup bawk a rawn ti awm tak kha a ni. Tho rawh, engate kha te bawkkhuh reng. Chutah chuan an hneh lohna chhan a rawn sawi ta a. Ka duh lo zawng in paih bo hma chuan in hneh leh tawh ngai lo vang. Chuti mai pawn a ti lo, in zingah pawh ka awm tawh lo vang a rawn ti tawp mai a ni. Tawngtai bawk khup Chawnghei, tlaivar tih te hi a uar ber hnam kan ni hial awm mang e aw ka ti a, a keini Synod Revival Speaker phei chu maw uar leh zual e kan thing thit tir rap zel mai mawle, an han bawhkhup tir a, Rai puar ho mang an na khawp hian lo bawk hup tur a kan tih thin. Tin, kan hnam chu kan tha ka tia kei chu maw. A ram hruaitu thleng thleng pawh hian Sai puan kan sin hreh lo reng reng. Kan CM hoin Sai puan roreltu ten an han sin a mipui hma lam mual ah an han tawngtai sual thu phawt chawi. Aw hnena chu ni se a tawk khawp ang. A ropui em em. Khatiang state dang kha India ram hian an awm ka ring lo. State Day pawh State Day of Prayer kan ti ngat a nia. Tenlam mual te kha maw grass an phah hma chirh diak ruah sur vang lai khan tawngtai chawngheh an rawn huai khawt a, LPS te khan an rawn live a, ruah sur nasa sia tuman kal lo ang chu tih nak lai e chirh diak a mu tur tam tak an rawn kal khawm. Ni 40 leh zan 40 chawnghne tawngtai huaihawt an awm pawhin mi thahnem takin kan zawm thei zel a ropui lutuk. Mahse unaute u khang zawng zawng kha ka sawi chhia a ni lo. Ka sawi tum ber zawk chu an hneh lohna chhan tak tak chu Israel fate kha an tawngtai lo vang a ni lo. An bawhkhup lo vang a ni lo. An zingah Pathian duh lo zawng a awm tlat a. Pathian thuthlung an bawhchhia a, Lalpa duh lo zawng paih bo kha hnehna chu a lo nia. Chu tak chu ka sawi duh lai chu ania zanin chu. Inkheh kan ngam em? Han tih chu. Tichuan Joshua chuan engtin nge Lalpa nena chuan tih dan tur an zawt mai chu Pathianin an inkheh tir tak tak. E, Levia chi ho chu puithiam ho an nia, an ni tak. khi chu kheh ve lo la tih te hi awm lo reng reng. A ropui pui atang khan, a lian lian atang khan, a sang sang atang khan a kheh tir pup pup mai mawle. Chhiar te an kheh zat thuah sarih vel an kheh in ka hria. Tikhan an mipui ho zawng zawng kha ko khawm a, a chi chi in an kheh phawt a, a hnam hnam in an kheh leh a. E a chhung chhung in kheh tir zel a, a mal mal in kheh tir zel a, chutah a kana puan in an kheh lut a, a puan in pawh an kheh zel a, chhuat ah an kheh lut a, lei an lai a, a chhungah an kheh, an zu kheh ril khawp mai. Ka tel ve lo a tih theih loh. Keini chu kan tha a tih theih loh. An vai khan lal hma an inlan a, an inkheh a ni. Tichuan Pathian duh lo zawng sual chu an kheh chhuak ta a, an hneh leh thei chauh a ni. Ronaldo kan ram i hneh tak tak tur chuan thil dang a ni lo, Lalpa duh lo zawng kheh ral a ngai. Inkheh hi kan ngam tak tak em tih hi kan sawi duh lai chu ni a. Tin a dawt leh ah chuan enge Pathian duh loh zawng chu Pathian hian eng sual chiah hi nge a ngaimawh tih hi sawi leh kan duh lai ah chuan Heta an sual zuk kheh chhuah tak hi chu maw? Sual langsar kheh pawh ngai lo, zungawl vei leh ruihhlo ti, biakinah pawh rawn inhmang ngam lo khawpa sual kan ngaimawh em em lai hian, An kheh chhuah tak khi chu a lang lo sual thuh ruk thei kha ni tlat mai. A te niang an an kheh rui an kheh rei e mai. Huanautu zungawl vei lama kan tang ta ni lo. Edik ho kan chhan ta ni lo. Rawngbawltu kan rawngbawlna dal chuang lo, lang thei lo sual hian min ti chau. Kohhran ho hi hei hi kheh chhuah kan ngam angem? Kan ram chu buaithlak em em na chu camping tih te hi Kohhran Committee chuan thahnem hin la ngai reng ka tia. Tunah pawh keini team tehlul hi e a inthuah hnem ve lutuk a kan program hi camping camping kuminah ringawt pawh hian a vawi riat vel camping kan la hma bak a nia. Hmun hrang hrangah chhawng hrang hrang kha mahse kan han kem a maw a rawngbawltu chin deuh hi chuanin luhna chi ah hian kan ngai tawh lo reng reng, kan hman lo, kan peih lo. Lut tura hual sa hi kan nei a maw? An bula va kal pawh nam rum rum. Heng te chu kheh va kan ngai lo, an nam sa an nia. En reng reng pawh meng sen rum. Sam ro thak khang tiang sual kha kheh rawn hi kan duh a, mahse a dik tak chuan kan chauhna tak tak hi chu sipai tha ral domi a kan a, e dik a ni lo, uire a ni lo, kheh fe ngai thil sual te tham a ni mai. Zaninah chuti zawng chuan sawi uar deuh hlek ka duh a. Hneh leh tak tak tur chuan rawngbawltu rual hian kheh dar kan ngam tur a ni. Lalpa duh lo zawng kheh chhuah kan ngam tur a ni. Chuti lo chuan kan hneh mai mai tawh lo vang. Kan naupan laiin Chungleng leh hnuaileng indo tih hi primary school ah hin kan zir thin a. Chungleng leh hnuaileng indo chhan chu sakhi leh sakhi leh satel hi an kawm a. Tichuan rulpui tui hi an hmu fuh ta a. Sakhi chuan satel hnenah chuan, Hawh, rulpui tui hi inzuan ka hlen siak ang, a ti a. Satel chuan a ngam lo a, Ka bawhke ang a ti. E, i bawhke pawn ka chhan ang che, a ti a. An han inzuan ka hlen siak mai chu sakhi chuan a awlsam khawp. Satel chu zuang ve hlei thei hek lo, a bawhke ta vek mai chhan leh ngam si lo a, tlan chhe mai rawh an ti a, rulpui chuan an rawn um ta alawm le. E, tlan chhia maw, tlan nei thei lo, awi a lum thla ti khan a lum zel a, nakinah chuan sakei in hi zuk deng a, tunge ka in lo deng a ti a, keimah a tel te a a ti a, rulpui tui ka bawk e, sakhi in min chhan ngam leh si lo, min pui rawh, min chhan rawh a ti a. E tlan zel zawk rawh ka chhan ngam lo che. A tlan leh lum leh ta savawm in a zuk deng leh a lo chhan ngam lo. Ramsa dang dang in kha zuk deng zel zuk deng zel a tawp ah mura in a zuk deng ta. Tichuan a han sawi ta a, E kei chuan ka chhan ngam che lawm lo kal rawh a ti a. A thlan hnuai ah chuan a zak zeh ta a ni. Rawlpui chu a lo thleng ta a. Satel ka zawng a, ka ru, ka tui min bawh ka sak vek a, i lo hmu em? tia. Mura chuan hmu lo reng reng a ti. E, i hmu ang. Tah hian satel hnu a tawp a ti a ni. Mahse, Mura chuan E, ka hmu lo reng reng a ti a. Tichuan, min dap rawh i duh chuan ka in zawng zawng hi zawng rawh a ti a. A in zawng zawng chu dap ta a, a hmu lo a ni. Mahse, Rawlpui chuan, Ngawi rawh, i hum a ni. I thla kha han pharh teh ti a ni. Tia zakzeh kha a zakzeh lohna lam zawng kha a pharh a, awm lo a ni leh lehlam tia naupangin an perh a na ka ka pharh thei lo a tia e khai ka awih lo tia a ni naupangin an perh a na tia a ni chuan i pharh thei lo ni pawn Tlem tal ti kau la, a ti a. A satel zakze tla lo tawkin a ti kau ti nia maw? A sak a satel zakze tla lo tawkin a ti kau a, a mei a han hmu a, indona chhuak ta. Ka sawi tum lai ber chu satel zakze tla lo tawk tih kha. Huanautu hnena chang leh tak tak tur hian rawngbawltute hian kan satel zak zeh tla tawp tur hian phar a ngai. Zak kep hi a tla tur a ni. Chuti lo chuan Kohhran tin hi kan thi thuap em aw ka ti a. Rawngbawltu tal hi inthlah dah lo ilang chuan Kohhran an nung ang. Kan ram a tha lo kan tih zawng zawng pawh hi rawngbawltu hi siam that kan ngai. Contractor chhe pui pui a hna thawk te pawh hi maw dik tak chuan khawmpui ni khuah batch bel hlai hlai an ni duh. Engineer te pawh ni rawh se kohhrana thu thu mla rual ni se kohhrana mi pawimawh engatinge kan ram a that chuan si lo. Aw unau to ho u, Pathian duh lo zawng i kheh chhuak ang u, i inkheh ang u. Ninevi Pathian in a ngaihdam chhan pawh kha maw? Ninevi kha a pui khawp a, Jonan thun sawi khan Lalber thuchhuak chu mi zawng zawng in chaw nghei tur a ti mai lo, ran pawh in nghei vek tur. Tin, mi zawng zawngin sai puan sin tur a ti mai lo, ran pawhin sin vek tur sai puan kha. Tichuan, ran te pawh chuan sai puan an sin a, ran te pawh chuan chaw an nghei ta a. Tichuan, Pathian chuan a zuk en ta lawm, en rawh, bungthum chang sawm kha. A sawi dan chuan maw, tichuan, Pathianin an thil tih te a en a, An kawng tha lo chu an hawisan tih a hmu a, an tawngtai, an saip sin, an ran zawng zawng chaw nghei khang kha a tha lo kan ti lo a, Lalpa pawn an ran chaw nghei pawh hmu ang. An ran saip sin pawh hmu ang, an chawngei te an au rual te pawh hre vek ang, mahse ngaihdam chhan tak chu a en a, an kawng tha lo zawh chu an hawisan tih a hmu a. Thil dang kan tih kan tih lai hian a pawimawh ber chu Pathian duh lo hawisan hi a ni. Hei tak hi kan ti lo tlat zel a. Chuvang chuan hnehna chang leh tak tak tur chuan chu chu a ngai. Israel fate kha Kanaan ram Pathianin a pek kha e ram ruak a lo ni lo a, a do a an do, a hneh a an hneh vek Pathianin a pek sa kha an lak vek. Kan tih tur hi kan tih lo chuan kan hneh dawn lo, hneh sa pawh ni rawh se. Sual te chu Lalpan Kraws ah ti tlawm vek tawh lo. Mak ka tih deuh chu maw, Bible ah hian inchhandamna chu hlau leh khurin thawk chhuak ro tih hi a awm a. Chhandamna hi tuman kan thawk chhuah a ni si lo, a thlawhna kan dawn a ni sia. Engati hlau leh khurin thawk chhuak ro kan tih chuan maw, Awmzia chu maw? Noah kha Lalpan tui a let khan Noah kha a awm mai mai a chhan chhuak lo asin. A chhandamna tur a sual chhuak Noah kha nitin lawng tukin a chhandamna tur kha a thawk chhuak asin. Pathian hian he khawvelah hian Kraws a engkim a hneh tawh a, vanram thleng tur hian chhandamna nitin thawh chhuah ngai sin. Kan tih tur hi kan ti peih tlat lo a. Chuvang chuanin kan awm mai mai, kan thu mai mai hi min chhanchhuat a lo tum miah lo a. Nitin a lawng tuk a chhandamna chhawk thawk chhuak tur hian tih tur kan nei. Zaninah hian Ninevi pawh Lalpan hrem a tum tawk a, a lam let a, a chhan chu an duh loh zawng an hawisan tak vang a ni. Kan hneh lehna tur chuan chu chu a ngai. A thu Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.